US sipai rual khat rawn langin Iraq rama thlaler hmun paltlangin motor-in an camp lam an pan a. Ral rama awm an nih avangin thi thei reng an ni a, fimkhur an ngaih bakah inring renga awm an ngai a. An hotupa Lieutenant Bart Gregory chuan a naute inhnial chu lo khap daiin inngeih taka awm turin a hrilh a, ral rama inhnial chu an tan a tha dawn lo a ni. Ṭiru taka an tum ram an pan lai chuan kawngpuiah naupang an hmu tlat mai. Bart-a chuan motor ti dingin naupang chu puih an tum a, midang ho chuan tlan tlang mai turin an hrilh bawk. An hlauhthawn ang ngeiin hel ho chuan naupang hmangin an bum a, an hotupa Bart-a chu kap fuhin kap pawh chhawn lovin a boral zui nghal a ni. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaihin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Bata ruang chu US lamah phurh thleng niin an ram pasal tha angin an vui liam a, Bata ruang chu mi chal lang tak takin an thlah liam bawk. Bat a thian tha ber Joy-a pawh chuan a thianpa ruang chu rawn thlah liam ve in a lung chhe viau mai a, thiante vuitu zawk a ni chu a lung a lengin ṭah hawm hawm a chak ve hle. Zanah chuan Bat-a bialnu nghet Janet-i nen chuan inhmuhin Bat-te-a bialnu Janet-i chu a lungleng viau mai a, Joy-a lakah chuan inbun ruakin Bat-a hian min duh tak tak lo, min duh tak tak ni se sipaiah min transan lo vang tiin an hrilh a. Joy-a chuan a duh lutuk che, a nupui atan sawm che a tum ru reng asin tiin an hrilh a. Bat-a thihna avang chuan an khawhar dun em em a, an pahnih chuan inhnem tawnin an insra tut a, a dam te bawk hian khawvel nawmna par zu thlum an dawn leh thin. Thlanmual rawn langin an vui liam tak Bata chu dam lehin a thlan atangin a rawn tho chhuak a, darthlalangah chuan in enin thisen erawh a tla cham viau mai a, a dam lehna chhan a hre bik lo va, a chala an kahna ser pawh lo la awmin a thianpa Joy-a chenna ina kal a tum ta a ni. A thianpa Joy-a inah chuan kalin kawngkhar an kik a, Bata a nih thu sawiin luh an dil a. A thianpa chuan lai Bata chu a thi daih tawh, ka sun mek lai hian min rawn fiam tum suh, ka chhut chawrh hma che hian kal bo thuai rawh tiin a lo thinrim viau mai a. Bata chuan a thi a thawh leh thu hrilhin a kalsawn duh bik lo va. Joy-a thinrim chuan baseball bat kengin pawn lamah a chhuak a, Bud-a chu a lu ah vuahin Bud-a chuan a bei let ve duh lo va. An thian duna an thil tih dun tawh sawiin Joy-a chuan a thianpa Bud-a ngei a ni tih a hre chhuak ve bawk. An thian dun chuan damdawi inah kal dunin Bud-a chuan a dam lehna chhan en dik tir an tum a, nurse hmaah chuan inphelhin an postmortem na avanga a taksa an thuina te chu a rap awm viau mai a. An rawn nu chuan police call-in Bata te chuan man an tawk mai ang tih hlauvin damdawi in chu an chhuahsan a, a dam lehna chhan a hre thei ta lo. Joy-a inah chuan an kir leh a, Bata chu thisen hlira luakin a buai viau mai a, na a hriat theih loh bakah a taksa chu mithi tawh taksa angin a vawt thler leh nghal a. Dam reng siin mithi taksa a pu a ni ber mai. Joy-a chuan Janet-i thiannu Doctor Matilda-i chu kohsakin Bud-a chu an en dik a. Bud-a hian lungphu a neih tawh loh bakah a taksa hian na a hre thei lo va, dam ve zel a duh chuan mihring thisen a dawt a ngaih tur thu Matilda-i chuan an hrilh a. Bat a ngaihtuahna chu la fim vek mah se, a taksa in mihring a ang tawh lo va, zombie emaw vampire ang deuh a nih thu Matilda-i chuan a sawi a, dam a duh chuan mihring thisen a dawt a ngai dawn a ni. An thian dun chuan clinic pakhata thisen an dahkhawl chu ruk chhuah an tum a, clinic chu thlengin Bat-a chuan thisen chu a zawng nghal vut a, clinic a thawk hmeichhe pakhat chuan rawn hauvin silaiin a vo bet a, Thisen chu la teuhin a chhuahsan nghal a, an thian dun chuan khawpui chuanin an leng kual a, Bata chuan thisen chu inin a chak sawt hian a inhria a, unit eng emaw zat a inhnu phei chuan a vun pawn mihring damlai vun a rawn ang ve tawh a, dam tha hmel neih a duh ve zel chuan thisen a in zel a ngai dawn niin a lang. A tuk khua a var a, ni a lan tak avangin Bata chu ni khaw hre lovin a tlu a. A thianpa chuan hruai hawiin nisa hnuaiah Bata hi a awm thei lo va. A thianpa chuan Bata dam lehna chu chhui chiangin virus a kai avanga dam leh a nih a ring a, zombie emaw vampire a nih ringin a taksa a virus awmte chuan damna an neih tir a ni tih a hre chhuak bawk. Khua a thim leh ta, Bat a dawt tur thisen an mamawh em avangin an thian dun chuan thisen zawngin an vak chhuak leh a. Kut dawh pakhat hmuhin a thisen chu tlem a zawng bazar riatin lei sak an han tum a. Chu kut dawh pa chuan lo rem ti lovin an kalsan a, an thian dun chuan theitui inin Bat a chek lamin a mil ta tlat lo mai. Luak hrepin thisen chiah a taksa in a mil a, ei tur dang a ei ve vaih chuan na men lovin a luak thin a ni. Tlangval hawklak pakhat hian an thian dun chu rawn suamin pawisa an dil a, Bata nen chuan inhnial thinrimin chu tlangval chuan a kap pawp a, Bata chuan silai a kah chu sih sen seh ang lekah lo ngaiin na a hre thei tawh lo va, na a hriat tawh loh bakah a thi thei tawh lo a ni ber mai. Chu tlangval chuan a thianpa chu panin pawisa an dil a, Bata chuan lo chhanin chu pa chu khawih an tum a, Joy-a chuan rawn bei thutin chu pa chu a vaw hlum ta a ni. Suamhmangpa ruang chu phurin Bata chuan a thisen a hip ngar ngar a, a duh khawp a hmuh hnu chuan a hmel pawh rawn pangai lehin misualpa ruang chu tha taka tuamin luiah an paih bo ta a ni. Bata bialnu Jeneti leh Matilda-i chuan Bata rawn hmuh an tum a, Jeneti hian Bata ruang a bo tih a hre ve tawh bawk. A hmangaih Bata nen chuan inhmu lehin a rawn dam leh chu a lawm viau mai a, nuam nuam tiin hun an hmang dun a, thihna pawn min then tawh suh se tiin dam chhung leh thih hnu piah lam thlenga inkawp turin an intiam a, a thianpa a lo mutpui ve zeuh erawh a sawi chhuak duh lo. Zan khat chu an thian dunin Korean dawrah zu lei turin an kal a, zu hmui tui tak leiin chhum hmawka ruih an tum a ni ber mai. Korean pa an dawr lai chuan suamhmang pakhat a rawn che leh ta. Chu midum tlangval chuan Korean pa chu a pawisa zawng zawng laksak tumin silaiin a tin reng a. Pawisa inpek an tum lai chuan Bata khan a silai pai phawrhin chu pa nen chuan an intin a. Inkap thuaiin suamhmang chu a kap hlum a, Bata chu a thih theih tawh loh avangin engtin mah a awm ve lo. Suamhmang pa thisen chu dawtin a chak leh sawt a, Korean pa lawm lutuk chuan an thil lei chu a thlawhna pe vekin Bata te thian dun chuan an kalsan ta a ni. An thian dun chuan an hlim viau mai a, hero angah inngaiin suamhmang pa ruihhlo chu an laksak a, misual ho chu beih zela thah an tum bawk. Rukro ho chu a vehin an veh a, an hmuh apiang thatin an thisen bat chuan a dawt zel a. Misual nunrawng tak tak beiin mi an chhan thin a, thil tha an tih thin avangin an hlim thin hle. Hmeichhe pakhat an pawngsual hman tep chu chhanin an lar chak viau mai a, bat a thih theih loh zar zovin hnathawk lem lovin an thian dunin an khawsa thei ta a ni. Korean pa kha sap youtuber lamin kawmin thu an zawt fiah a, Bata te thian dun chu fakin an nun chhanhimtu an nih thu a sawi a, Bata te thian dun chu milar ang chiah an ni tawh a, Bata rawn dam leh chu Joy-a pawn fuh a ti ve hle. Zan khat chu misual zawng lehin dawr kawtah an ding reng a, suamhmang chu rawn inlarin an thian dun chuan an bei nghal vat a. Nimahsela, chesualin Joy-a chuan hliam a tuar a, a hliam a nat em avangin Joy-a chu a thi ve ta. Bata chuan duhthlan tur dang nei lovin a thianpa thisen chu an dawt a, Joy-a ruang chu an chenna lamah haw puiin bathroom-ah a dah tawp a, Joy chuan virus kai vein a rawn tho leh a. Tunah chuan an thian dunin an nihna a inang ta. Joy-a chuan thisen dawt a chak em em a, pentawng tuihal ang chiah hian a awm a ni ber mai. An thian dun chuan misual an zawng zel a, misual an hmuh ho chu thatin an thisen an dawt chak zel a, an ruang chu tha taka tuamin luiah khan an paih zel a, thian dunin an thi thei tawh lo va, pawisak an nei lo tual tual bawk. Mi an thah nasat tawh em avangin an ram social media an luah khat hneh viau mai a, misual that thin thian dun an awm thu an puang reng mai. Matildai pawn lo hmu ve in Bata te thian dun an ni tih a hre thei nghal a, Bata ten kawng dik lo an zawh chu dan tumna a nei ve bawk. An thian dun chuan ruihhlo a sumdawng ho bei thutin an inkap hrep a, an vaia thatin Bata chuan an mitha zinga pakhat chu a wallet an laksak a, police a ni tih hre chhuakin a inthiam lo viau mai a. A thianpa chuan police pawh ni se dan phal lovin a sumdawng a, inthiam lohna nei suh tiin a fuih ve a, ha aiah ha an nunpui tawp a ni ber mai. Matildai chuan an thian dun chu rawn hmuhin mi an thah zel chuan police hnena a report tur thu an hrilh a, Bada thianpa ngaihdan a bel tlat. Matildai chu kapin a thal tawp a, a thiannu Janet-i chu call-in Bada leh Joy-a inhnial buai lai chu a ngaihthlak tir ta a ni. Bata chuan a bialnu Janet-i chu hmuhin Janet-i chuan thisen a mamawh tih a lo hre ve tawh a, a kut zungtang chu zai thiin a thisen a dawt tir a, an pahnih chuan kal thui zelin a bialnu thisen dawt pahin a stra tut a, an chet nat em avangin Janet-i chu a stra tut hlum ta der mai. Joy kha motor changkang tak nen lo kirin police ruang a rawn hawn teuh mai a, Bata hnenah chuan a zinna a mi a thah nasat thu hrilhin Bata chuan a bialnu thih thu a hrilh ve bawk. Janet-i ruang chu en dunin an thian dun an inhnial thinrim a, Joy-a chuan a thih laia a bialnu a stratut thu sawi chhuakin Bata thin a rim takzet. An thian dun chu inkapin an thi thei si lo va, hmeichhia avangin an inthian thatna chu ti tawpin inkawm tawh loh an tum ta a ni. Bada chuan Janet-i ruang chu buaipuiin a lu a tan sak a, ruang an paihna thinah khan paih lehin police lamin an rawn man ta a ni. Joy-a chuan khawpui chhuahsan tumin nula pian nalh tak pakhat chu fiamin a chhaih vel a, misual rual khat rawn langin Joy-a chu an man ve bawk. Misual hotupa chu tu dang ni lovin Bata nena an thah hmasak ber pa kha niin anmahni angin a rawn tho leh a, Joy-a chu chainsaw hmangin a lu a tan sak a, Bata pawh thah ngei a tum bawk. Bata pawh jail tangin a nun a hrehawm viau mai a, thi derin tang vengtu ho chuan a thi tak tak emaw tiin vui liam turin mithi dahkhawmna ah chuan an dah a, mithi dahna hmun atang chuan vanneih thlak takin a tlan chhuak thei hlauh mai a, Joy-a apartment ah chuan kalin box pakhat hi a hmu a, a thianpa lu chu hmuhin a lu chu a lo la dam a. A thianpa chuan gang ho khan an hmuh che chuan an that ve ang che, chuvang chuan i sahimna hmun tur pan la, keipawh min that mai rawh tiin a lo ngen a. Bata chuan a thianpa lu bung tawng thei chu kawng ti mami nu hmangin a chil pherh ta a ni. Bata chuan a bialnu leh a thiante a hloh vek tawh a, a tan thih mai chu a nuam tawh zawk dawn tih hriain a nunna lak an tum a, silai a inkapin a thi thei chuang lo va, Inawhhlum tumin a hlawhchham leh a, rel insut tirin a thi thei chuang lo, a thih theih loh avang chuan a lungngai ta em em a ni. Rel chuan a kut chu chil bungin a kut bung nen chuan relah a chuang a, hmeichhe pakhat hian puih tumin Bata chuan a thisen a dawt sak a, Bata chetla lai lo hmu ho chuan police koin Bata chu an nangching a, vaneihthlak takin a bibo thei hram. Bata chu ni khawhre lovin a tlu reng mai a, sorkar mi leh sa ho chuan rawn hmuhin Covid uniform an ha bawk. Bata chu fimkhur takin an man a, a thih theih lohna chhan chu zirchian an tum ta a ni. Scientist rual ho chuan zirchiangin Bata ang sipai siam chhuah an tum a, sipai tam tak siam chhuakin a tawp ta a ni.